ni thar kan thleng le ta a min hruai thleng tu kan pathian hne na lom thuam sela tukina hian ni thar bul kan tran na pathian pol ho na hun toy han mang ho le ila chanchin thama thai ziak bunga chang somthum paria ta tangin phubalak chungchang kan lali suwa zirtir na lo ngai thlang u mit aya mit ha aya ha anti ti in hreto ke ro chuan ka hrila che u misual do dal su u ibiang ding lama beng tu hne na chuan a le lampo do ro tin tu poi ni laka thu poi siamin ikorla ka tum chuan ipuan po lak tir ngal ro tin mel khat kala phut lui tu piang che hne na chuan mel ni kal ro adil tu che hne na pela ilaka puk du tu chu hoi san su helai thu hi kan hriat lar tak mai ania a har mange o kan ti theu ani ka ringa biang le lama beng tu hne na le lampo do ro han ti ang chi ta chu tu poina kan ti hlei thei lo ni khana hriata amaro chu tokina hian he zirtir na tang hian kan lali so na nge min zir chhuat tira tum ti hi han ngai tu ho tum ta ila phubalak hi mishing pian puiril ruwa hian a om ve tlat maya cham tlat maya min tina tu ti nat let ve mai te thungrul let ve mai du na hi mishinga hian kan pian pui ni ber hian a hriata amaro chu kan pathian thu hian thuthlung hlui lama tang to hian chu tiang zia chu kan pu ti hria in atok chowa phubalak kan thiam theina tur hian min lo zirtir ani ati theya thuthlung hluya khan mosia dana kan hmuh te khan an sualna ang chia chia thungrul kha chu aphal ni ber khan a hriatani deuteronomia kan hmuh te po khan leiluak taka thungrul ero chu aphal lawa mit pakhat ti del tu chu amit pakhat ti del sak ve turani ti ang chi te tin aha ti chiat sak tu chu aha ti chiat sak ve turani abak leiluaka a over dewa anti ang baka phuba wala ka thungrul vakero kha chu phal ani lo ti kha mosia dana te po thuthlung lui huna te po kan hmu dan ani ya tin babylon lama ro rel tu ante thin babylon lal hamurabian nun dan zirtir na hamurabi court of law anti zani somriat pani zet mai nun dan tha zia zinga po khan atel ve boka chu la li swa local ma bc sang ni ti lamvel da yami to khania dap chuan chu mi zirtir na po chuan thungrul atok chawa thungrul mit pakhat ti chet sak tu chu amit pakhat ti chet sak ve tu ra pani ni lawin ti ang chi te kha alo om to boka tin rom ho te po hian hetiang anga atok chawa in thungrul hi chu an zirtir thin dan ani an ti ve boka khovel dan hluya chuan engpo ni se in thungrul chu phal ani ti na ni ta ni phubalak chu phal ani ti na ni ta ni amaro chulal li sualal ram dan thara chanchin tha enga ve thungero chuan thungrul na kut chu chel be sakin kanom ta ni thungrul na lam kha min zirtir ani tatlat lo maya thil thalo ve ka han thungrul kha a khap tatlat maya chu ai chuan thatna hne tur zok khan min ron zirtir ta ani helaya asoi misual do dal su hanti lai hi shet thiam har kan ti mai theya good news bible chuan ti hian da ichunga ti sual tu laka phuba lasu atia tin new english bible chuan ichunga ti diklo tu chu do let su ti in ada boka hei hi doi zep wanga do dal lo ti lam kha ako tum mani lawa chu ai chuan ako tum chu ichunga thil ti diklo tu kha ilo do let chuan ama tiat leka in siam ti nani ti nang kha min zirtir tum chuni in a hriata thufing pakhat chuan ti hian a soya mi in phuba alak chuan a hmel ma ne nanin tluka angai dam chuan a hmel ma ai na chung nung zo ti na da phuba kan lak khan kan phuba walak na pa nen khan kanin tiat chiani khan nen khan in tiata kanin siamani tina angvel kha alo ni theireng maya tin ibiang ding lama beng tu hena ale lampo doro ti te ikorla ka tum chuan i puan po lak ti ro mel khat kala phut lui tu piang chene na mel ni kal ro han ti te hi ani ang diak hian an zom mia mai lang chuan mi nui hi kan ti zaviau mai theya amin min musit let zok hial mai the ani amaro chu he mang hi hemi mang hian kan lali suan min zir chhuat tir tum
an nei ani ti ro hi chu kan hria da poimo in kan hria a chu min zirtira tum chu ichunga thil sual ti tu thil thalo takaron ti tu an omin lo mil thlap zel ro lo rem thlap zel ro ti na lamani lowa diklo takati tu che an om chuan that na lo en ti ro that na mangin lo hne tum ro ti na ang zo khi lali suan min zir chua ti ra tum chu ani ti hi tukina muthia mila hei hi kristaril ru trom tu te chuan kan ti thei tur po ni ina hriata mihring mai hi chuan ati thei hau lovanga amaro chu mihring mai ati thei lo hi lali su krista wangin ati thei fo thin ti kan hria a chuti rol chon kan bible ziak danga hebrai le khathona te sual dawin thi sen chu khopin in la tang si lova ti te kan hmuwa chuti ni chuan khatia lo do reng ri ngote mo thatna lo rul reng ri ngot kha sual do dan tur ni don em ni avain milom lo ve ti kha zo na om theya amaro chu sual dawin thi sen chuak khopin in la tang si lowati po hi atum chu sual met mit tura chan lak tul zia min hriat tir na khania sual ti bo turin sual hne tura chan lak tul zia khamin ko mu atumania lali suwa hian chuta chuan sual hne na kong sual me mi na kong chu thalo takalo thungrul ai chon thatna alo rul let zel kha sual hne na le sual me mi na kong ani zia min zirtir ta hlau zo kani chuwan chon hebrai le khathona minen po hian ain kal lawani ti hi tukina hian kan hriat chiana poimo in kan hria a tin hetiang ang takril ru kan putna chan tur hi enge niang kan ti chuan thil pani soi the omin ka hria a pakhatna chuan phubala khi mi hring chanwo ani lo wangani phubala khi chu pathian pualani chu kan hriat chiana poimo in kan hria a rom le khathona te po khan kan hmuwa du takte u in phuba la suula pathian thin urna kian jok ro phuba reng keima lak turani keiman ka thung rulang lalpanati ti zia kan isia ti kha kan hmuani chuwan chuan midang chunga ro rel sakna a thu top siam tu thu top nei tu chu pathian ania pathian ku thi kan ngak turani kan chunga thil thalo takaron ti an omani po in pathian ku ta kan ngat thiamanga pathianin chutiang mi te chu an tura aseng tir donani khovel hi tura aseng na khovel ani hemi chungchang po hi soi thui cha kom khop maya ma se tukina chon kan soi thui ve man ri lawa ngaila pathian ku ta kan da anga pathianin thu top siam hi chu akut ani turani phubala khi akut ani turani chuwan chuan phubala khi mi hring chanwo ani ve lowa chuwan chon lali suan thatna lolan tir turin min ti ani ti kha shemasata ila tina dot le a chuan hetiang ril ru kan pun na chan tur chu thatna kha suala kan ngam ma chulani hei hi kan pathian thu zirtir na ni renga lali suan min zir chu atira tum tak po hiania an soi thina thusil tu tam takten an soi kan ngai thato in karinga Abraham Lincoln an ama an chelo reng tu a mel masipai zeltang a hoten kan vati hlum mai done mi an tia ngai damna alantira an ngai dam tamai makati lutuka chu sipai Abraham Lincoln an chelo reng tu sipai chuan khovela kami ngai san per chu Abraham Lincoln ani ati theita anti ang deuh khan kha po kha thatna in anin hne ti chiang khop maya an soi fo thina kan hre thinin ka ringa khatiang ang deuh khan ke ni po in kan chunga ti thalo tu te hi thatna kan lo hne hian an thin lung zong nen kan hne zo kan ni ti hi kan hriat chiana poimo khop maya chuti nilowa a kan huai sen zok na wange mo kan trong kam thiam zok na wange mo kan nial dan ne em na ringot hian hei hian mishing ina kan in thung rul na hian khak na le in huat na re lo hi ring mai zoka chu ai chuan thatna kanin hne hi a hlu zo ka ni ti hi tukina hian kan hriat chiana poimo a kan pathian thu a vek kan hmuwa email maril tam chuan ei tur pero atui hal chuan in tur pero chutiang ti chuan alu chunga mailing che khom aniang sual ngam cheinom sula thatna in sual chungam zogro ti rom le khathona kan hmuwa tukina kan zirla li suan min zirtir nen hian hei hi ain me hle ani mi lu chunga kan mel ma in thil thalo min ron ti sak ma sela an lu chunga mailing kan lo che khol ti kha enge omzia kan ti chuan kan thatna kan lo lan tir thlat chuan kha kan thatna khan an lu chunga mailing om tlat ang mai khan addel anga akanga an ma ni kha amu tanga ti chuan chu chuan ala kang haranga
an ma nia that lo na kha ala kang ralanga mi tha an la chuak ve thei don ani min hotak tu po ni se kan that na khan an lu chunga mailing omang mai na lamud ral ve don ani ti na kha min ko mu tum ni ina langa chuwan chuan sual ngam cheinom su la that na in sual chungam zok ro sual chuan ni angin lo thung rul ngot lo la thil tha mangin lo thung rul zok ro ti kha kan la li suan min zir tir na ni ya petera le khathona po chu tiang chu kan muwa sual in thung rul su la hauna in thung rul hek su la mal som lau zok ro ti kan muani chuwan chuan tu kina hian phuba reng chu pathian lak turani ti sia ila kan la li suan mit ha aya ha ti hi azir tir na ani velawa misual do dal su biang ding lama beng tu hne na le lampo do ro I chunga thil thalo deuran ti tu chu chumi hne na chuan thatna lo enti ro min ti na nia kan thatna manga lo hne let jok turin kan la li suan min zirti rani ti hi tukina shethar le ila kan mel ma te chunga kan chunga ti thalo tu te chunga po thatna lan tir zel hi lal I suwa zui tu te zia ani Christaril ru trom tu ten kan ti tur ani ti sia ila mishing mai chuan har kan tiang ma se lal I suwa Christa awangin min ti chak tu awangin kan ti theyani ti hi tukina ishethar le u pathian na thu kan zatan malmin som sakro se amen ni man nuam vek ule